Awle, he pangpar mawi tak mai hi tam tak chuan kan hre lo maithei a, Bethlehem par a ni a, a chhung hi han en ila hei mawi em em mai a, Bethlehem par an tih chuanin tam tak rilru ah chuan Uama lam te pawh a lo lang ruai ruaiin ka ring a, a lunglen thlak khawp mai a hming hrim hrim pawh hi. Hei hi Bethlehem par a ni a, a dangdai khawp mai a he pangpar hi. Zan khat bak hi an par ngai meuh lo va, eh khan an bel chiang lawk dawn a ni hei. Tihian a hnah atang hian hei, hei a hnah atang hianin a rawn kuh mum a, tichuan a par ta. Hei hi zan in bak chu par dawn lo a ni. Chuan hei hi a vuai ang a, ah amah in a thlawn ang a, tichuan a hnah hei a hnah atang hianin kuh mum a rawn chhuak leh ang a, tichuan par dang kha a rawn insiam leh chauh dawn a ni. Zan khat bak Bethlehem par hi an par ngai lo a ni. A rim hi a rim tui em em mai a. Perfume man to tak ai pawha rim tui zawk tur hial a niang. A rim tui dan hi a fresh em em mai a, hei ti hian in par nasa em em mai a, tam tak la hmu lo kha kan awm maithei a Bethlehem par hi hei ti hian mawi dangdai em em mai a ni lung te pawh ti leng a December ni 25. Kha thil kha kha ni kha min hriat chhuah tir rum rum a ni. Bethlehem par han tih hi chuan a mawi em em mai a ni. Hmu lo tam tak kan awm ka ring a he Bethlehem par hi. A khaw khaw khata awm lohna khua pawh a tamin ka ring Bethlehem pangpar kan tih ang hi. Pangpar chi hrang hrang a tam reuh khawp mai helai hmun hi. Saw lai te pawh saw zan thil te a ni a, chhunah hian hmuh tur an awm leh si lo a tiang an par chhuak hi hei ka lo chang a ni. An par an par rawn parh that lai tak hi ka lo chang nal ka lo chang reng a ti hian mawi em em mai a ni Bethlehem par. An rim hi a tui em em mai a, a chhung a chhung te hi dangdai em em mai a ni. Saw thil saw eng tihna nge ni dawn ni? A mawi dangdai khawp mai. A thianghlim em em mai a a chhung te hi. Hetah te hian. Mawi em em mai a ni he Bethlehem par hi. Thlirtu ten he thil hi in lo hmuh chuan in lung te pawh tih len ve ngei ka ring a, Bethlehem han tih hi chuan Lal Isua Krista hi thinlungah a lo lang hmasa ber thin a, December ni 25 hi rilru ah a lang uar uar mai a, lung a leng duh khawp mai. Awle, hei khi lamah te pawh khian khi a par kuh mum rawn chhuak tur ang kha a awm a, a hnah atang zel hian a rawn chhuak a hei ti hian a rawn parna hi dangdai khawp mai hrim hrim ah heng thil te pawh hi hei a hnung lam te pi ti hian a hnung lam a ni a heng hi a mawi hle mai hei hei pawh hi zan hmasa par tawh ho an ni a heng ho hi hei ti hian kan hmu ang hian. Zan hmasa ah heng ho hi an par tawh a, tihian hei an vuai tawh a, an par leh tawh reng reng lo a ni. Tihian an thlawn anga a dang a thar zan in a lo par ang hian an rawn par chhuak ve dawn a ni. Heng ho khi a vuai thi mai tawh tur tla tla tawh tur an ni heng ho khi. Mawi hle mai. Awle khati zawng kha Bethlehem par kan rawn comment theih te leh kan rawn tih lan theih te chu a ni e.